Fit nga leh inchi 11 leh fit nga leh inchi riat John Kenty, HC Van Hlimpuia Tuipui leh Joseph Lalrintlunga Chawnpui te a rawn inhnek dawn a ni a, zanina bout tawh hnuhnung ber tur a ni. John Kenty, HC Van Hlimpuia Tuipui tlangval boxer tha chung chuang a ni. A hnek hi a hmuhnawm em em a, a sawi tam a ngai awm lo e. National ah hian medal te pawh a lo la tawh a, state ah phei chuan gold hi a la hnem tawh lutuk. Sawi fe tham a awm a. Mai Joseph Lalrintluanga an rawn Uco Bank te pawh an nih khi khi naupang te te in balloon ka pawl an rawn keng a, a rawn phei mup mup mai, a pui hle mai a, muah muah mai a. Joseph Lalrintluanga Chawnpui tlangval kum 23 National ah pawh ani hianin medal te lo la tawh. State ah hian medal tam tak la tawh a, John Kenty van Hlimpui ang khawmin boxing thiam avangin ani pawh hi Assam Regiment a lut a ni a. Pu Lawma Chawnpui veng Aizawl i Tailor ten cheng zanga an pe bawk a ni. AMC Ward Number 10 Councillor Pu R Lalbiak Thangan cheng sangkhat a pe bawk a. Joseph Zanina Lalrintluanga a fight hi. Chawnpui Blue Corner A pa ke Lalhuzaua. Round 1. A ni September ni ruk sang hi 14 boral tak hiat reng nan a hlan a ni. Aw ni hi oi den in tawh a, aw experience ngah ve ve an nia, aw red a dak awr mai, a hui ngah ve ve an nia, an thingbui te ti keu leh keu a hneh tawh ve ve kha an nia, aw e e aw aw red an vei ve leh a, an vei khawng dun hle mai, umm aw aw. John Joseph pawh a mikhual bik lo boxing ah hian aw. John Kante hi hei a fit nga la in chi sawm phal zet mai ania. Aw. Chu a pian hi dik em em mai a. Dik lutuk ringawt maw. Thau chuang bang awm miah lo. Tha hrui hlawm. Tha hrui hlawm. Body building pawn te in ti ser ringawt se a nal pawl a ni ang tih tur a ni. Aw a six pocket te shoulder te a chest te nalh em em aw aw e e e e aw parkat leh fuk an bei a blue in guard tha takin lo dah umm tilai chuan Joseph a hi boxing thiam avanga sipai a lut aw a ni ve tho mai aw hmanzan pawh khan beisei tawh lo hnuah khan dik em em mai thingpui kha thin hnunah tak a rawn hnek fuh chat chat mai a an knock out kha nia maw aw. Aw. A intin a, duang chuanin lawk leuh thei lo dun chuang khawp mai. Aw e e aw John kan tih pawh hi a vai chu vai na mahse a vai kual lek lek a mawni aw ka tia. Nia a kual lek lek a chang chuan. Aw e kha a tukhum a a ṭhing ṭhi ta ruai mai. John Kenty tukhum a blue in a chhu lawlh mai. Aw blue in guard ṭha takin dah. A hniam zawk a blue hi Joseph a hi. Aw a hniam zawk chungin a eng nge ni aw a kun deuh a aw na thu har khawp mai guard a nei ṭha bawk sia. Aw Parkat leh fawk leh fawk an bei a John Kenty an mara chu guard dah ṭha tlat blue in. A pian to a tha hle mai a John Kenty a red corner e aw blue in nawr tha viau mai bawk a. Aw a hmuhnawm hle mai semifinal chin ni tawh bawk a zain chu insawp em em pawh an awm thei lo a ka inhne tawk chho viau a aw boxing hmuhnawm tak kan en a zin khua a ni deuh ber mai. Hei hi zanina last bout a nia a tawpah kan thiam khek khal kan rawn chhuah a ni hi. A ni deuh mai aw red pawn a vei fuh thei bik lo a a dawng zauh lo maw zawk a na aw round khatna zo ta der mai. Niching khan kan rawn chhiar hmai a Zarzo Liana Sawleng kha middleweight a khel kha Ephraim Herbal atangin KC Ruata Sawleng chuan Herbal damdawi tha tak mai a pe a ni. In fact, appreciate and trust them, okay, whatever. It's time to focus on the song. Present the Claire Mizo, Claire Mizo, Claire Mizo. Joseph Lalrintluanga a ni he Muco Bank in an sponsor a ni kan tih tawh kha. Multi brand showroom leh disposable item zawrhna hmunpui puipun nia haw tur plastic chair awm reng bawk a. Aizawl West 1 Youth Block Congress Committee ten cheng zanga an pe a. Aw, round hnihna. Aw, blue in guard tha takin a dar rawn hnaih chil sek sek mai a. Aw, red in a lo vai a, sawiang khan amar chu vai kual deuh a, target chu a hmu thei bik lo ang viau mai. Aw, blue in a hu phur lo nasa mai a. Aw, aw, e, a vai thelh fua fua mai red in. An vai fuh dun se chuan pai nawk kang tih tur khawpin an vai na a, amaherawhchu target a fuh thei lo. Left uppercut red in an bei a. Na khawpin a hnek zo lo nia nge. Game a la ngai tlat mai. Aw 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 Red a kut chhuak tam zawk a. A rem dan dan in lo vei a. Blue in a chhang let ve zel bawk a. A hmuhnawm hle mai. Aw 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 ei Blue nawr bettu a tang ta. Aw a in ve leh a. Oi vai hnek kha ta ve an fimkhur dun lutuk a mawni le aw ref jepin red in a hawlh zeuh a aw one two rang takin blue a lut vuai a red awlsam takin lo tawlhsan a blue in tin leh aw lehvuk an bei lut a aw aw e a hnalh a hnaih chil tlat a blue in red in a vai thei lo dungin aw a hneh tawkin hmuhnawm ngei mai aw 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 Blue na vawi a red in counter lo pe a a pan tu zawk a blue tang zel mai a aw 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 e tlem a inthlah dah zeuh a red in chhu zui nghal zet zet a amawra chu fuh zo lo in a lang a intin leh a aw aw red in a vawi pawp pawp a guard chhan a blue in chance zawng a ni awm e aw nek thut a guard in guard tha tak red in guard tha tak lo dah ve a aw aw e hei an thiam dun hle mai aw e aw aw a in ve leh a hun nei tam tawh lo inhne tawk tak an ni han thei tur bik pawn awm chuang lo a aw e e aw a hmun a inhne tawk takin zo leh ta. Tute hnenah tawk thu a sawi a ni. Kan ring te designer hi Viruata Sean Marie West a ni a, hair and makeup Luceni Hair and Beauty Sean Marie. A ni a, Samsung TV lei te hming i leiin a model a zirin thil chi hrang hrang i dawng thei a ni. Tin, Pawha pah hian light leh sound engtik lai pawhin hawh tur an nei reng bawk a, RC Sat House ah thawmhnaw chi hrang hrang a thleng thar reng bawk a ni. Aw, round thumna an khel leh tawh a, red corner van Hlimpuia'n champion belt vawi hnih lai lo la tawhin mi Deloitte ah lo cham mahse ah he light heavy chuan a tumpui tawk deuh a chhar ta ni awm tak a ni. A inhne tawk ngen ngen khawp mai a, a duangin a hnek fuh thei bik lo a, blue pawn a duangin a vai fuh thei bik lo a ni. Aw aw aw. Amaherawhchu chu red chu kut chhuak tam a ni reng a, a beitu chu ni tam zawk a, chiang taka hnek fuh chu a la tam lo viau a ni. Aw, blue in guard tha tak nen hnaih chil sek sek mai a, red pawh khuan han tih vak aina hrelo ang viau mai. Aw, khu a guard chhan a vai deuh mai mai ni. Aw, blue in an vai thelh fuh a. Aw, a vai thelh pawh kha hah thlak ngawt ang. Khlai off balance kha red in a bei hman lo nia. Aw aw left jab in a ha lut leh a, red in lo la dang zo khawp mai. Aw an vei pawp pawp a, guard chhanah kau palh hlauh se chu hlawm viau ang. Umm aw aha red in dawng em. Dawng ve zauh mai. Aw aha guard dah tha lo zawk tlat mai a, aw aw e terun kil lama tlu tlat. A chu off balance a tawlh thu ni. Aw experience a nei ve a, guard a dah tha tlat mai a blue hian. Experience nei leh nei an nia, a nei ve ve an nia. Chance in pek an tum lo viau mai. Aw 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 blue in chance zawnga aw an hnek a, red in guard tha tak lo dah ve leh zel a, aw in hnek fun van harsat em. Referee referee na kawi then hnuah a hnek a a na nge na lo chu ka hre lo a aw stop tih hnuah a hnek a ni tlat mai. Ôi. Helai hian mi entu ten kan hriat thum theih dun pawn sawi tel a, intentional leh accidental hi a pawimawh viau mai a, tihpalh leh tih lui awm a, chuti laiin khalai tihpalh emaw tih lui emaw kutthlak kha keu khawpna a ni em tih kha ih hriat angai kha kha just a referee te an hre tur angai ni. Kha kha a pawnchhe hnangkhai paih a paih thlawr khawp a vei te a nih chuan fault a nih chuan a khingpui kha disqualify thei te pawh a ni a, amah erawh chu tiang tham em em a ni lo a, tlukna khawp lo a ngai nih chuan a thawh duh tlat lo chuan keu pawn a kal thei tho a ni. Khalai kha tir fin thutlukna fing takin a siam ang tih ring ila i boxer te hian tih der miah lo tur a ni. Bout number 382 na Light Heavyweight Semi-Final inhnek kan en zawh tak. Round thumna minute hnih leh second 19 knockout in Red Corner John Kenty AC Vanhlimpuia Tuipui a chak zawk a ni.